Tihian kan hmuh chian theih zawk nan khan hei hi March ni 30 a an siam zawh kha a thlalak kan nei a, an siam zawh March ni 30 ah an siam zo va, vawiin April ni kua March ni 30 i ti mi kha khami thlalak kha aw chuan tunah April ni kua a nia siam zawh rualin a chim a ni ber mai, hei hi chu uluk loh vang a ni thei tlat a ni. Ehh hna uluk tawk loh vang tih kha a ni thei tlat a ni. Tin, ruah han sur nasa leh deuh sela tunai hian a tla thla leh vek ang em? Khati ang a nih chuanin thil pawi tak niin kan hria a, ehh nge ni ah thil aw uluk bik tak a saw fit. Feet hnih a tling ang kha lai chu eh aw feet hnih vel nih kha feet hnih vel daih in a tla hniam hei helai hi han teh leh chhin teh a hniam zual lai khi khi lai khi khi lai khi aw kha lai kha helai phei chu aw kawng a thleng tep a nih hi ah a ni tlem in palian deuh pate deuh tan chuan nghawng a thleng thei mai dawn nih hi khatiang vel kha. Thla em pawh ral hma a, hetia anga hna an awm mai hi a pawi kan ti tak zet a ni e. A tawp kan khar duhna chu heti lai hna hi tuna sorkar siam mek zpm block hruaitute an party mi leh sa tena an thawh a ni. Heti tak maia hna thawh zawh ruala a chhia hi chu a fel lo kan ti. Chuvang chuan A rang lamin heti laia hi sorkarin siam tha leh turin hma min laksak rawh se tih hi vawiin a, heti lai kan han en chian na chhan ber a ni e tih kha a tawpna ni rawh.